Second match an tan dawn chiah. Vawiinah hianin team thum kha inkhel kual vek dawn a ni. Final selection a ni a, sub junior boys Mizoram team selection mi sawmruk chuang atanga 30 panga vel thlan chhuah tur te a thlan chhuah te vawiinah hian mi 22 22 plus 3 thlan chhuah tur te an trial final trial an ti ve leh mek a nia khel hmasa zawk an zawh hnuah second match an ti leh a hemi zawh hian third match a awm leh ang a tichuan a inkhel kim vek dawn a ni. Serzampui a reset leh phawt. Sazawmpuiin a vaimit veng hman a. Petra lo dive tha Maharaja goal ta tho mai hmuh nawm viau e action tha viau. Sazawmpuia hi chu rawn hman a. Lal chhuak tha hle mai. Coaching ah pawh a level sangin aw Mizoram a sangin an enkawl ania hei MPL aw MPL MPL pawh enkawl thei ang chi maw e ten an enkawl ania an mahni alawm a zir chhuak maw basketball hi inti ve em? Ti ve tho e, coaching qualified coaching coach hi kan nei ve tho a. Champhai nu hi ti ve rawh tia hei ka peih lo tia aw Jio vel khawp nu kha in veng ID veng nu kha ti kha nu kha leng kha select lo kha ti tu fanu nge khawngaih in kha tu lai ve khi nge. Zela. Bek hmak su, bek hmak su. Number 9 chu maw? A va lian tha reuh ve. Select ma. Lian reuh ve. Hei chu vai zel len hi pawimawh tak a. Thiam tho chuan maw? Joshua a ke ana a inthlak lawk mai han chawl deuh anga han khel leh thei mai ang chu maw pawi ve a an chuan sana khel tha teh reng nen umm game tan leh a. Sazampuia defence line a pawl a tangin a green lampangah an tel phei tir a tlar hmaah an awm tir a ni attacking line ah. Zirian Sazangpuia pe tha khawp mai. Basketball hi chu maw inter inter school pawh chu lo thiam em? Aw open open air ah khan tih bula maw tlai lamah. Hei kha awm tawh lo mi dang a. Indoor ah kher lo pawh maw. Hei awm reng lo a. Inter inter hi inter high school maw. Ka hre thiam lo vai an nawlpuiin ka lo en sia maw a zia ve theuhin ka hria. An khel nawn leh dawn a maw aw ai khel chhung rih lo hi mi zawh vawikhat khel leh a ni mai. Minute 20 chauh ania an khelh chhung hi hemi zawh minute 20 an khelh leng a tunah minute 11 a kal tawh maw second match hi minute 10 vel awm ang a hemi zawh minute 20 an khelh leng a chu zawng chu a ni tawh mai. Ilo Thuampui lam atang chuan a ngai ang Thuampui atang chuan a ngai ang chu eng erawh World Bank road a phei khan maw ih bawngkawnah kan chhuak thei tho a. Kinah lo sawi pui teh kal haw dan tur chu maw lo sawi pui thin rawh sai a. Defence line atang khanin forward an dah a. Defence line atangin a hmain a pawl ah khuan defence ah a awm maw defence ah khan a awm a khel thal tu mahse tunah khuan lehlam pangah an tan tir daih a maw forward an dah daih a a position a trial na position lo an dah chin a ni ang. Heng bualfai nek nek tih nen maw. Liam ve a in pass sual a lehlam lampangin an attack chho ve mai mai a. Sazampuia. Sazampuia. Khian an zo. Green and score chance an rawn nei a tunah khan score teuh hle ui awm khawp mai.